Aw le, ngaithlatute chibai leh vek u le. Hmanlai hian thingtlang khaw pakhatah hian nula hmeltha tak mai Hibi hi a awm a. Hibi chu a hmelthat mai bakah a ngil neiin a zaidam em em bawk a. Khawlaia a han kal chhuah ve chang te pawh chuan amah lo hmutu piang te chuan an lo thlir ngawih ngawih mai thin a. Hibi chu hmeltha an tihzia leh khawvel pumpuiah pawh amah aia hmeltha tumah an awm an rin loh thu te an inhrilh tawn reng mai thin a ni. Hibi chuan thian tha tak mai Leo-a a nei a. Leo-a nen chuan an naupan tet atanga inkawm chhovin an sei lian dun a. An pahnih chuan an inkawm ngeiin an ngainat zawng te pawh chu a inang dun em em a. An lo puitlin hnu phei chuan an inngainatna chu lo zual zelin an lo inhmangaih ta hial a. An pahnih chuan nitin inhmuiin an hlim dun thin hle a ni. Amaherawh chu an chhungkaw dinhmun inthlauhna avang leh Hibi chu nula hmeltha chung chuang tak mai a nih vang chuan mite chuan Leo-a chuan Hibi chu engti kawng mahin a phu lo a ni tiin an sawi thin a. Chu chuan Leo rilru chu a ti hrehawmin amah chu a insit em em a. Hibi chu hmangaihin a bulah chuan hlim viau thin mahsela Miten an sawina vang chuan a lungngaiin a rilru a hreawm thin hle a ni. Chu chu hriain Hibi chuan Leo chu a hnem a, Leo, mite thil sawi avang hian i rilru ti hreawm duh reng reng chu ang che. Kan chhungkaw dinhmun leh ka hmelthatna vang ni lovin keimah hi ka nihna ang ang hian min hmangaih a ni tih hi chiang takin ka hria alawm. Chuan, kei pawh hian ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih che a, kumkhuain i kiangah ka awm reng dawn alawm, a ti a. Leo-a chuan, Aw le, ka hrethiam e. Min hmangaihna avang hian ka hlim tak zet a ni Hibi. Kei pawh i kiangah kumkhuain ka awm reng ang tih ka tiam e, a lo ti a. Chutiang chuan an pahnih chuan miten engtin pawh sawiin eng dinhmunah pawh ding mah sela, an dam chhung zawnga inhmangaih tlat turin thu an tiam dun ta a ni. Chutih lai chuan hmelthatna Pathiannu Venus-i chuan Hibi hmelthatzia miten an sawi chu a lo hre ve a. Kei aia hmeltha zawk hi khawvelah khuan an lo awm reng a maw? Chu chu tak tak a nih leh nih loh kan enfiah teh ang. Kei aia hmeltha zawk hi tumah an awm ka rem ti lova ni, a ti a. Tichuan, amah chu miten tu nge ni an lo hriat theih lohna turin puan bah chi haiin Hibite khuaah chuan a kal ta a. Bazar-ah kalin Hibi-in dawr a thawmhnaw a lo en lai chu a va hmu a. Miten an lo sawi ang ngei chuan Hibi chu amah aimah chuan a hmeltha zawk tak tak a ni tih chu a tak ngeiin a va hmu ve ta a ni. Chu chuan Pathiannu Venus-i chu a ti thinrim ta em em a. Hibi bulah chuan a va kal hnai a. An bulah chuan mi tumah an awm lo a ni tih a hriat veleh chuan meikhu siamin Hibi chu chulai hmun atang chuan a la bo ta daih mai a ni. Chu chu Leo-a chuan lo hmuin Hibi chu venhim tumin an lamah chuan a chak thei ang berin a tlan phei ve ta nghal a. Mahse, Hibi chu a chhan chhuak hman ta lo va, Pathiannu chuan Hibi chu hmun pakhatah a hruai ta daih mai a ni. Hibi a lo harh chhuah chuan a chungah chuan eng thil nge thleng a hre miah lo va. A ngaihna hre lo tak mai hian a han hawi kual vel a, a bulah chuan Pathiannu Venus-i chu a ding a. Amah aia a hmelthat zawk avang chuan Pathiannu Venus-i chuan Hibi chu a thik em em a. Chuvang chuan a thil tih theihna hmanga dah bo tumin a bei ta a. Mahse, amah chu Pathian nu meuh pawh ni mahsela, chutianga midangte hmelthatna tih luihna hmanga laksak tur chuan phalsak a ni ta bik lo va. A duh anga tih theih loh avang chuan a thinrim zual em em a. Dawi chi dang hmangin Hibi chu harh chhuak tawh lo tura muhil turin a siam ta a ni. Chutiang thil a tih lai chuan Leo-a chuan chulai hmun chu a rawn thleng ve leh chiah a. Mahse, a hma ang thovin Hibi chu a chhan chhuak leh hman ta chuang lo va. A hmangaih em em Hibi-i kuang chhunga engmah hre lova a muhil chu a han en a. A rilru chu a na ta em em a, Pathian nu Venus-i hnenah chuan, Engvangin nge Hebe chungah hian hetiang thil hi i tih ni? Ani hian tihsual engmah a nei hleinem tiin rilru na em em chung chuan a sawi a. Tichuan, a thinrim em avang chuan a insum thei ta lo va. Pathian nu Venus-i chu beih tumin a lamah chuan chak takin a tlan phei ta a. Mahse, Pathian nu Venus-i chuan a thil tih theihna hmangin Leo-a chu a lo paih leng dawr mai a ni. Mahse, Leo chuan bansan a tum chuang lo va. Pathian nu Venus-i hnenah chuan, Hibi hi tuman an tihnat ka phal ngai lo vang. Ka hmangaihna zawng zawng hmang hian engti kawng pawhin ani hi ka venghim zel dawn a ni, a ti a. Pathian nu Venus-i chuan hmangaihna maw a ropui hle mai. Mahse, i hmangaih chu helai hmunah hian engmah hre lovin a mu reng mai chu nih hi. Tunah chuan ani nen hian khawvel hran daihah in awm tawh ni. I hmangaihna chuan enge tih theih tawh chuan ang? Amaherawh chu, i hmangaihna chu i fiah duh nih chuan hmangaihna Pathian hnenah kal mai ta che. Ani chuan, i hmangaihna hi a lo pawmsak che nih chuan kei pawhin hi bi hmelthatna hi ka lo pawmsak ve ang a, a nunna hi ka zuahsak dawn a ni, tiin a sawi ta a. Leo-a chuan, Aw le, a tha alawm. Engtiang pawhin harsa dawn mah se la, Hibi tan chuan eng thil pawh tih ka inhuam vek a ni, a lo ti a. Pathian nu Venus-i chuan, I hmangaihna chu eng ang taka ropui nge nih min han entir teh le. Hmangaihna Pathian i zawn hmuh nan chuan chawlhkar hnih hun ka pe ang che. Chawlhkar hnih hnuah pawh thil engmah a la danglam lo va nih chuan i hmangaih hi engtikah mah i hmu leh thei tawh ngai dawn lo va ni. Chu chu hre reng ang che, tiin Leo hnenah chuan a sawi a. Leo chuan chu chu a lo remti a, tichuan a kal chhuah hma chuan Hebe chu mangtha nan a han fawp a. Hibi a chhan chhuah theihna turin hmangaihna Pathian zawng tur chuan a kal chhuak ve ta tawp mai a ni. Hmangaihna Pathian zawn hmuh nana chawlhkar hnih chauh hun a neih vang chuan Leo chu chhun leh zan pawh sawi lovin chawl lovin a kal zel a. Ramhnuai pakhat hi a va thlen chuan Peter te hi chauh hmel em em mai hian thingkung nghengin a lo thu a. Leo tanpuina chu dil ni awm tak mai hian chauh hmel tak chung chuan a lo en ṭawk ṭawk a. Leo chuan chu pitar te chu a lainat ta em em a, a bulah chuan va kal hnaiin a tuipai te chu a han intir a. Tuite a han in hnu chuan chu pitar te chu a lo harh ve ta deuh va. Leo hnenah chuan, I ngil nei hle mai tlangval, i chungah hian ka lawm tak zet a ni. Chuan, he ramhnuaiah hian eng ti turin nge i lo kal reng reng a? a ti a. Leo-a chuan, Hmangaihna Pathian zawng turin ka lo kal a ni. A chenna hmun panna tur kawng min kawhhmuh thei nih chuan ka lawm viau vang. Ka hmeichhe hmangaih ka chhan chhuah theihna turin hmangaihna Pathian tanpuina dil tur chuan a hnen chu ka thlen ngei ngei a ngai a ni. A awmna hmun chu i hria nih chuan khawngaihin min hrilh hram ang che ka pi, a han ti a. Peter te chuan, A awmna hmun chu ka hria alawm, mahse, a kalkawng chu a hau takin a hlauhawm lutuk a, chuvang chuan kir leh zawk la a tha in ka hria a ni. I hun khawh ral lo law law la ka duhpui hle mai che, a lo ti a. Leo-a chuan, Ni lo ve ka pi, khawngaihin min tanpui hram zawk mai rawh. Engti kawng pawhin ka hmangaih chu chhan chhuah ngei ngei ka duh a ni, a lo ti ve leh a. Peter te chuan, Eng pawh huama a tana i inhlan huam avang hian ani chu i hmangaih hle tihna a niang maw? a lo ti a. Leo-a chuan, Aw, ni e. Khawvela thil eng pawh ai hian amah chu ka hmangaih zawk a, a tan chuan eng thil pawh tih ka inhuam vek a ni, a lo ti leh a. Leo-a'n chu thu chu a han sawi zawh veleh chuan a hmaah chuan thil eng tak mai hi a lo lang a. Mitkhap kar lekah chuan Fairy te khawvelah a lo awm reng tawh mai a ni. A hmaah chuan Fairy hmel tha tak mai hi a lo ding a, Leo hnenah chuan, I rilru fiah ka duh vangin Pitar te angin i hmaah lem ka lo chang a nih kha. I hmangaihna chu nasa hle lo che lang chuan a kawng khirh zia leh a hlauhawm zia ka sawi ve leh khan i beidawng nghal ngei ang. Mahse, nang chuan chung thil zawng zawng te pawh chu ngai pawimawh duh lovin i hmangaih tan chuan thil eng pawh tawrh vek i inhuam a ni tih ka han hriat khan ka rilru a khawih tak zet a ni. Chuvangin, tunah chuan i hmaah hetiang hian ka rawn inlan ta nih hi, a ti a. Leo-a chuan, Ka Pathian, ka hmangaih hi bi chu hmeltha chungchuang tak mai a nih avangin hmelthatna Pathiannu chuan kumkhua a muhil turin a hrem a ni. Khawngaihin, ka chhanchhuah theih dan tur kawng min zawnpui hram teh. A nih loh chuan hun tam ka nei si lo va. Hun tiam chhunga ka chhan chhuak hman lo va nih chuan kumkhuain ka hmu leh tawh ngai dawn lo va ni, a ti a. Pathian nu chuan, Aw le, i hmangaihna chu a ropui hle mai. Helai hmun atanga hla tak, Vansanga arsi te an awmna hmunah khian arsi thlawk pasarih awmkhawm an awm a. Chulai hmunah chuan han kalin arsi thlawk zingah chuan a mawi ber leh a eng ber i han lak a ngai dawn a. July thla tawpa thla bial ber zanah chu arsi thlawk eng ber leh mawi ber chu lei lamah i paih thla tur a ni. Tichuan, Hibi chu a lo har chhuak leh ang. Mahse, i hmangaih i chhanchhuah theih hnuah chuan Chumi aiah chuan arsi thlawk i lak tak aiah chuan nangmah hi arsi thlawkah chuan i chan ve thung a ngai dawn a ni. I dam chhungin vana arsi te angah khian i chang reng tawh dawn tihna a nih chu. Chu chu i remti thei dawn em? a han ti a. Leo-a chuan, Aw le, ka remti e. Ka hmangaih tan chuan ka thil neih eng pawh hi ka thleng huam vek a ni, a lo ti a. Tichuan, hmangaihna Pathiannu chuan arsi thlawk pasarihte an awmna hmuna Leo-a chu hruai turin lung eng thei hi Leo-a kawngkaw hmuh tur chuan a pe ta a. Leo hmaah chuan lung eng thei chu thlawkin Leo-a chuan a zui ve ta nghal a. Hun rei tak hnuah chuan Leo-a chuan arsi te awmkhawmna hmun chu a han thleng ta a. Chung arsi pasarihte zingah chuan eng bik em em mai pakhat hi a awm a, Leo-a chuan chu chu khawih tumin a han ban thin a, mahse a khawih fuh thei tlat lo mai a. A kuta a han dai dawn veleh chuan tui hu ang mai hian an lo ral leh daih mai thin a ni. Tichuan, Leo-a chuan mifing tak mai a ni angin tih dan tur a han ngaihtuah ta a. Amah hruaitu lung eng thei chu chu arsi thlawk thei lamah chuan a han nawr phei a. Lung eng thei leh chu arsi thlawk thei chu an han intawh veleh chuan an pahnih chuan an lo inbelbawm ta a. Leo kutah chuan an thlawk thla ta a ni. Leo-a chuan a thil duh chu nei tawh mah sela a rilru chu a la buai hle a. He arsi thlawk thei hi nei tawh mah ila, Pathian nuin a sawi hun kha ka nghak a nih chuan hun tiam chhungin ka tih tur te ka ti zo hman lo palh mai thei si a. Chutiang a nih chuan Hibi chu ka chhan chhuak hman dawn chuang si lo a ni. Chuvang chuan tunah hian he arsi thlawk thei hi ka paihthla mai teh ang tiin a ngaihtuah a. Tichuan a thil ken chu lehlamah chuan a paihthla ta a. Chu veleh chuan arsi thlawk thei chu za tam takah ke darin van hmun zau tak mai chu a eng chhuak ta pup mai a. Chu chu ruah ang mai hian lei lamah chuan a sur thla chum chum mai a ni. Chumi hnuah chuan Leo taksa chu zawi zawia lo ral riai riaiin eng chuan lei lamah a hruai thla a. Hibi mutna kuang bulah chuan a dah ta a. Chu veleh kuang atang chuan Hibi chu a lo tho chhuak a. Hlim tak mai hian Leo-a chu a lo nuih var var mai a ni. Hibi a lo harh chhuak ta te, van atanga arsi thlawk lo sur leh Leo taksa fiah lo ruai mai a lang ta chu Pathian nu Venus-i chuan mak a ti em em a. Chutiang thil chu a lo beisei lovin a hrilh hai hle a ni. Hibi chuan Leo chu a awmah chuan duat tak mai hian a lo kuah a. Chutih lai chuan Leo chu zawi zawiin a hmel te chu a lo dangin a ral ta riai riai mai a. Chu chu Hibi chuan a hrethiam lovin a rilru a na em em a, Leo. I chungah hian eng thil tha lo nge lo thleng ta hi? Khawngaih takin, hetiang hi chuan min kalsan lo hram ang che. Engtin nge i tel lo te chuan ka nun theih tehlul ang ni? tiin a tap ta zawih zawih mai a. Leo-a chuan, Hibi, tap mah ta che. I lo harh chhuah leh hi ka duh ber a ni asin. I tan chuan eng thil pawh tih ka huam vek alawm. Tunah pawh hian ka kalsan dawn reng reng hleinem che, vanah arsi-ah ka chang ang a, kumkhuain nangmah ka lo en chein ka lo veng reng tawh dawn che alawm, a ti a. Chutih lai chuan thawk leh khatah an bulah chuan hmangaihna Pathian nu kha a lo lang thut a. Leo hnenah chuan, Leo, i hmanhmawh luat avangin ka sawi ang ni lovin thil i ti ta si a. Chuvangin, arsi thlawkah pawh i chang thei dawn ta lo a ni. He i thil tih vang hian ka hrem ngei che a ngai dawn a, kumkhua tan hremhmun lamah ka thawn che a ngai dawn ta ni, tiin a rawn sawi ta a. Chu veleh Hibi chuan hmangaihna Pathiannu hnenah chuan, Ka Pathiannu duh tak, ka hmangaih tan hian ka hmelthatna leh ka nunna zawng zawng pawh hi hlan vek ka inhuam a ni. Chuvang chuan khawngaih takin kan hun tawp thleng pawha amah nen hian kan awm dun reng theihna turin ka nunna pawh hi min laksak ve mai turin ka ngen che ni, tiin a sawi ta a. A thil hmuh leh hriate chuan Pathiannu Venus-i rilru chu a khawih ta em em a. Tichuan, hmangaihna Pathiannu hnenah chuan va kalin a hnenah chuan thil eng emaw hi a va sawi a. Chumi hnuah chuan Hibi hmelthatna chu laksakin Peter-a a chantir ta a. Hibi hmel chu a lo chuarin Peter chak lo tak ang mai hian a lo awm ta nghal a. Leo-a chuan a hmangaih Hibi chu a lainat em em a, chau tak chung chuan a awmah chuan nghet takin a han kuah a. A hmuiah chuan dim te hian a han fawp a, chu veleh chuan thi leng tak mai hian anmahni chu rawn hual velin Hibi leh Leo-a chu arsi Pathianah an lo chang ta a. An pahnih chuan nghet taka inkuahin an inthen hrang leh tawh ngai dawn lo a ni tih an hriat chuan an hlim dun tawh em em a ni. Pathiannu Venus-i chuan Hibi hnenah chuan, Hibi, i hmelthatna hian khawvela thil eng pawh hi a khum vek a ni. Mahse i hmel chauh a tha ni lova, i rilru pawh hi a thianghlimin i ngil nei hle a nih hi. Chuvang chuan hlimna zawng zawng neih hi nang hian i phu tak zet a ni, tiin a sawi ta a. Chuta tang chuan Hibi leh Leo chu arsi pathian an lo ni ta a. Khawvelah enna an thlen bakah miten an duhthu an samna hun atan arsi thlawkte an awmtir thin bawk a ni.